ở tu na hiền bụi là căn mua có dấu dù chip về ngami anh này hiền mà anh này party in lo na anh nu te vắt hộ chung trang à khan thiếu tuần mặc đeo anh này lung oi lo na sát tắc te po anh này nín căn xia hay căn hẳn lan chawa pa jok ania ma hi athok tu jok nilawin an nu jok athoka khami khan an pa ne na ran zual ko na sa ni omin kan ria khami chung chang kha an pa hen min han soi fi saksela i som tang ni ani ru karma sa oktober ni ru zana khanin miron phone emine party an foi tu ten ta chuan chi bank fee la son na tho tu nia kan on som be chawnia an rum ti ti chuan balong om be ti in kan lo changa ti chuan tu zinga keima na thok tu ra kanam sam che lo de bangin miron som tu te ka han phone be ta chuan miron som tu chuan ne na chuan kan nuam sam che lo sia kan nu ron tel mai se po em ka tia poi lo se tin min lo chona kan lom khop maya tu nang line thona ban line ti chuan jing tu khonai khama chuan kan nu te chu na thok turin bol khonen an ba chuak beta ti chuan na an thok don tan chau tia chuan MNF unit suai tu te jing atangin kan nu chu ko frangin eng wangin nge ta heri ron kalvea tu nge som che ti nan lo zota ti chuan min som tu te le min on phone tu te chu soya tu na hian MNF chau in ho na tu la ne wangin in thok be theile be ti in an lo nar hong le chung ko nu thing mi pui tam tak mi a zatel in ho na zinga ama chau an ron hon ti hi kan ril ru na som po kan ti khop maya tu na hian he kan tok na hi midang po in tur ve se kan du lo kan mel ma te po hian heti anga in ti za na hi chu tur ve se kan du lo ni ke ni chung chuan som lo kal kan ni lo ba somin kan kala tin khamini khanin midang po som lem lo kal te po hian oma ka riat lai ngei po in phone in engat nge min som ve lo tia an ju tia local ru an tia chung te an soma tu ti lai chuan ke ni chung tu zak takin mi pui jinga ein thok ve theila ve ti in min hon tira chu ta chuan kan nu chu in ron thenga soma ron ti khop maya amai ro chu ke chuan som ti reng su he thila in lo hian pathian zara kan ei le in tok chu kan hu be ang chu bangin som ti lovin ti khan hamuang de bin amro kati amai ro chu muna ba tu kan ni lova ani chu ari ro na somati khop mai tu na po hian zir top ni zan khan kan pa hi an ron phone chu ta chuan nak tu chu in hlo tur ani in lo tel ve don dia an ron tia khatia an ron shil ta ka kha chuan in tho ve tur ani chu a tha lom ka lo tia chuan zinga injin ni zinga lo nia chu ta chuan a han phone le ta kan pa chuan in hei keima ka kal thei don lova kan nu hi local sela ka tia kal tur chuan kan in buat se atia chuan phur de chuan cho khamin ka kal pheita na tho an bla chuan em lo tia khanin an shwai tu pakhathi ka bula local lokte atia enge ni ka tia tui nge hemi thok tur hian tunge ron som che tia chuan ka soya voin chu MNF party chau tho tur ania kan shwai tu ten lo shil han shil me ro min tia atia ani mo ka tia ka ho chuan he tia nga bin han ti chu kalung kha oi lo khom mai in ka thlen kha chuan in kan pa kha in apoi lo ve ril ru ti na du su atia ma se ka ngai to ka thin kharim tula keima kha in he tiang te chuan
eng tin nge ka ti don le ka tia ka in so in chunga khan eng ka ti nge ke ma kher khatia min ho tir ka tia kalunga oi lo lu tuka ali san siama chuanin kan ming chu tel lo se cha biron som om lo tak chu nia MNF party chu kan ni lawa di chu ma se khatia ke ma chu min han ho tir kha enge om sia ka thi thiam lo